clear tu le ngai thatu zong zong te in zaba in chibai kan buk thar le vek cheu ani e when he march ni som pasari kumsang ni som ni pali pathian ni karbul ani a hun thale hun dom takchang mangtheu turin du sakna kan hlan cheu ani e tun rum chu thu thar toite te thlirin kan ngai thladon nia chuti rualin amil puitur thalak ero kanda arem lova in mi hria thiam na kan dil ani e aizol chinga venga ruang tu ti hriat lo muwa chhar chu ani na hriat ni in vuiliam ngal ani hem chungchanga thu kan don nain atalan danin vo in march ni som pasari kumsang ni som ni pali pathian ni jinglama khan aizol chinga venga hian ruang tu ti hriat lo muwa chhar ani thu atalanga hetia ruang muwa chhar ani hian rang takin khotlang hroi tu lamte hriat tir ani tak thu asoini kan thudon nain asoidanin he ruang an muwa an chhar hi in pakhat kom thlang deulok ani thu soin hetilai kora hian a ruang dai to hi muwa chhar ani ta ngot thu asoini hetia ruang an mu hian tunge ani hriat mai ani lova social media lama te ruang mule chhar ani thu hi talan ni in heta hian in puana khuni in video te talana pek chu ani zuita ani theitop chua ani na hriat tuma be ani hnu in puke larin moya kumsum sari le palimi ani ti hriat ni in aizol chinga venga cheng le khosa aloni a ama hi nizan march ni som paru kumsang ni som ni pali pathian ni zandar kole achan ve vela achuaka heta tang hian achin hriat zui ani talo ani voin march ni som pasari kumsang ni som ni pali pathian ni chu malama khan an chung khaten an zonga an kom thlang tui hok luan kora hian aruang muwa chhar ani tak thu hi kan thudon na chuan asoini hetianga ani na te hriat ani ta ka wang hian voin chon hulama khan thlan mola thaliam ani tak thu talan ani telbok hetianga van duina le chian na achunga athlen chungchanga hian midang kutura boral nuna chan ni angai ani lova ama hi thisen sang le zun thlum nei ani awangin zalama achua khi che sualin heta hian nunna achan ta nia an rin thu kan thudon na chuan atarlang ani PV lalming thangi thatu nia hria chu kan police chuan om takten anu chuijuin man ani tak thu kan thudon na chuan atarlang ani hemi chungchang hian talan ani danin home minister puke sabdanga chuan tol thatu nia rin hlel chu man ani tak thu atalanga tol thatu nia rin hi PI rin lalom zoli kumsom thumle pali pulalung muana nupui ramthar nota chengle khosa ani thu atarlang ani tol thatu hi zema bok din thar venga athianu te na hian man ani tak thu talan ni in heta hian tol thana man ru ang teletin wanduina to ka nunna chanta bungru ang chi te mu ani thu kan thudona chuan atarlang ani hem chungchang hin FIR thelu ani a FIR thelu ani vele hian nu chui tu ten theitop chen tol thatu hi man ngei tumin an chui jui ta a voin lama khan kan police ten an man tak thu kan thudon na chuan atarlang ani ti chuanin wanduina to ka nunna chanta hi postmortem to ni in naktuk march ni som pariat kumsang ni som ni pali thotran nia hian vuiliam ani don thu kan thudon na chuan a soi ole angponi sela he report hi chiang zokin khotlang hroi tu te BR record kan ni te kan da chuak to a adu tan chuan thlir ki le thei mai ani e ole tu na chuan thu thar ni deu ma se achin chuak taka talan rem chang lo tle ma song an soi kan duwa he tun la chu kan ram chung awan duina chiat to na tual thana te atam le maya eng zong zong report kan don ang chi te po hi achin chuakin emo talan arem chang vek thin lova heteng chung chang a hian khotlang nu le pa te khotlang hroi tu te biak kil kel hi rem chan lo om thina wangin clear tu le ngai thatu te po thinlung takin in mi hriat thiam na kan dil masa ani e karkalta kan man liam tak march ni som le palia khan tual thana harap thlak tak mai thlenga heta hian u na kut in thak na wanga nun na chan hial mai a thleng ani a hem chungchang hi hriat tir kan ni a hetia tual thana rap thlak tak a thleng ti kan hriat vele hian theitop chuin khotlang lampang te an number nei tumin ma kan hanla charchara amai ro chu khotlang hruai tu te number nei hi a har hle maya ato pa chuan khotlang mi pui ami mir pa ngai phone number kan nei theila umaya heta hian an khuwa van tu na token tual thana a thlengim mi ti in kan vazota amai ro chu an ni lam chuan
chu tiang tual tha na chian na engma an khotlanga thlenga an hriat lo thu in min lo changa amai ro chu min ron hriat tir tu lam hi kan va ben on le a thleng nge ye kan chiang khop mai anti awangin theiang angin khotlang nu le pa te number lam te kan banga event le a ta chuanin a chin chuak de ulek chuan van duina thlen dan te po kan va hria amai ro chu an khoming te tin van duina thlen dan te hi tun tuma hian chiang taka kan talan arem lova ta chuanin khotlang nu le pa te hian ti lan sak lo tura min ngen angin tun tuma po an ming an khuat eng rek te hi kan ron ta lang theilovani ti lai kan han ta lang ni sela tin chumai chu ani lova zoram mi pui tam tak chuan kan lo hreto in arin oma bekang e suala wangi mitam takte damdo in lama admit annia en kolngai anni kha antur na hlom hle ani heti ani mek lai hian kan thodon na pakhatin asoidanin bekang e sual zinga pakhat nau pang kum khat mi vel bor chuanin abekang e sual awanga an na hi tur chhok zolova aboral tak thu ata langa hei social media mu ani a amaro chu khotlang hroi tu telam kan ba bia he thil hi a serious deuh hlek awangin chumai pelama chuan ko hran hovina bekang te hi an anga soi ani awang hianin report han siam te tin social media han talan te kha arem chang lova chuwang chuan min ti chu sak lo mai te a min ti awangin tun tuma po hian chiang khong takin kan ron ta lang theilovani tilai kan ta langa hetinga karon soi chu kher chan hi chu kan ram chunga hian van doina athleng mol mol maya abik takin tual thana mihring nun na em chan ang chi te alo thleng thina heti ang chi a hianin ni e social media talan hi mi theng khat kho tlang nu le pa tam takhian kho le veng mol phona hian kan ngai deuh thina he hi adik na lai tam tak oma heti mek la hianin thil ti sual nu na chan hial na lo thena hian kan thunei tu te han hriat ti lo te po hi aum nok nok thin ni in aum nok nok thin ni in kan rama hian an hriat the deuh hleka hemi kong hi eng mo ve te po kan nei ve wangim kan ta lang tela kan rama hian min dan an bo cheni chuan an dan bo chet ang hian hremna an phuang to khi mu se adik ber lo mi ti hi karil ruwa chuan alan ve thina wangim tun tuma po hian toy te ing kan talan belania ka seitak angin hei tun nai te hianin thina te chiana te atam em maya voini ringota po kan seitak ang khan tui kwal south lampang ami in van doina tokin new marketa an mani chung koina doran siam nge maya khan misual kut an tuarin chuta chuan tual thatu nia ngai le pu hi meichia an ni zui le ngal te hi arap thak tak zet maya he kan zoram kan ram chunga thlenga moi po kan rin lo thleng the kan ngai lo he teng chi po hi a thlenga meichia te rova takan chena te po kan hre cham chi ve tamai chu nia apoin arap thak tak zet maya chumi pialama chuanin a thin ur phut awanga tual thana te duaya na kut lo in thak nupa in vuak kut in thak duaya kut na taka in thak awanga nu na chan hial na ang te po a thleng tanok mai ni a apoi tak zeting kan ria ani na chuan he YouTube channel a hian report kan ron ta lang thina heti ang che hian report kan hriat tam takte kan talan theilo social media po talan ni chuang si lo amero chu khotlang ten min ron hriat tira kan han chui zuya talan rem chang si lo hi kan ram chunga hian atam em mai ni athleng ni tin ti ngam deuh tho hi ni a hemi pialama hian lir the che sualna nun na chan na tuitla hlum kan tiang chi te atam em mai ni ani na taka chuan in kang ang chi te phe hi chu kan report ngai tam ulo ani zoka kem ani boy bok nem chu wang chuan kan ram chunga hian chiana van duina atam ngoi me tam em mai ni a hi enge achan ni ang ti hi chut ngai tak mai ni a mitam tak chuan kan ram hi lalpan min hremani thil sualian tak pathian du lo zong kan ti awanga ni han ti tanok nok po hi kan om thina ama ro chu ke chong ka ti thina ram hi kan chede love ram hi kan sual em awanga hrembur bur tok tur kan ni love lalpa tri to ni tin santinin thin lung lalpa ma le bole ke som chunga ram le nam ta na tong tra hi an tam em ani ti hi kapom dan ani a chuti ani mek la chuan in ma thina le nun na mal som na le an chia kada ti in pathian in min hrila nun na chu thlang ro u ati a chu wang chuanin kan ram chung awan do na chiat to na nun na chan na tual tha na tam tak thleng ang chi hian lalpan in ma nun na le thina kada mal som na le an chia nun na chu thlang ro in nun theina turin ati a
heta hian kan ma thlan tur pahnih oma chu nun na le thina ni a mal som na le an chhia ni a kan rama che sualna van do na thina tam tak thleng hi chu ani na taka chon thina kan thlana wangte an chhia kan thlan jok wanga ara dom lo kan tel hi ni thein kan rebe de hleka ani na chon kan rama tual thana tam takte hi rui hlo le akai noi awanga thleng rui hlo ti mi ten an thlen ang chi te khatiang chi rui nu helpful thin urna lo thlen pon an thin urna ti pung ture mo a rui the thil zu te an khoya wanga chumin ara chu dom lo em mai chu ni in kan ria ani na chon thina min thlen nem em ani hei hi pathian in thina le nun na le thina ati mal som na le an chi a thina an che jokha ni tlating ka ria chu ara chu kan tel ni te po hiam kan hre thin ani tin chu mai chu ani lova lir thei che solna kan ti tam takte hi hanjir neu newa chik joka han biaka report kan siama han talan rem che lo ang chi ate po hian lir thei khal tu te che sunara thlak tak tak thlen tu tam takte po hi rui nu phel phul te hetiang chi hi kan lo ni chok mai thina ni e ka soitak ang khan nun na thina thlan tur oma mal som na an chia thlan tur oma chuta chuanin zu le rui hlo chi sang te hianin kan tak sang hung thalawa ne kan ta na thalawa ni ti reng chungin an chia thi na jok chu kan thlanga anuam lom ahlim omalom kan ti awangin chu kan thlanga ara dom lo tak hi kan tuara ke mani mai ani lo kan then khoweng mai ani lo wa mitam takin he thina ra thlak ta kan thlan na konga hian ara dom lo hi an tel chok ni in kan ria apoi em mai ni khang te kha karil ruwa atlana hle maya kan ram chunga chiana tamlutuk kumsang ni le som ni palia hian report kan nga to em maya chuwang chon engpo ni ro se pathian thu in ma a nunna le thina kada mal som na le an chia nunna chu thlang ro u in nun theina turin ati angin kan dam chung ni a hianin nunna kong hi alo som de le kan ipon I thlang tang u thina kong an che kong hi ni kong aul sama ban mai alo ol samta ani pon atopa lunga ina ara chuak thin ti hi hreila chuwang chuan lunga in shomin tua thin maila nunna kong hi thlang fan te ngu ti in tuntum kan thule hlalam hi chu han bok taila adu omin kan ringani ti chuanin he tun lai hianin keni room len YouTube channel hi tuang takin kan update le theilowa hemsung changa hin thlir tu le ngai thatu te po indu khop kan nga lo hle thin te pon kan ringa zoram chunga thu thar te lo oma social media post chu kher lo te po a phone call te message te min ron share tir thina kan lo me ma hemi chung changa hian min ron share tir ang te hian rang takin kan bo zung man thlat lo maya hemi konga hian inza kan ti a thlir tu le ngai thatu te inza pialama hian thu thar ani na angarang takamin ron share tir thin tu te po min share tir aran beu la hian abo zui lama hun kan nei lowa kan chak tok lo ema hemi konga hian in mi share thiam kan ngai em maya do thei takin min thlir saka thu thar te po min la share tir zel tu te pon kan som bok cheuni engponi sela he kan thei to chu kan han chu ve lo ani a pathian khong ena zara kan dam manga te chuan chak jok te update jok te pon thu thar lam te po kan ron la kalpui thei tura ngai te la theng kan ringa chumi konga chon social na tha te thluak tha te fin na te po kan nei zel theina turin subscriber te thlir tu viewer te pon tong tra na lama te min lo shia min lo hlan be fo tur pon thinlung takin kan som thin choni te chuanin kan video te in thlir ta sa boka la subscribe lo te kan omani chuan min subscribe sakram tur te tin in en rau ni chuan like na kutlem kha me kau har salem lo boka min han like sakram tur ten kan som chewa like inan me khanin ani na chuan min share sakna pakhat ang deuh khani awangim kan han du tho ve viau thinani tilai te po tun tuma hen kan soitel te luam ni ta sela a thome ole ka soita ka in kan buai ana deuh lek thina chu wangchon tun lai a hian in solving a har sa tong po kan chep sual na sa ema chu wangchuan ngai thak rom tak ngai thang non lo tak ka kan tong palta ni pon thinlung takin in mi ngai dam na kan dilani ole room len YouTube channel min thil saka in sabai chunga kan lo me